ole tun tuma chuan khawvela thil mak tam tak zinga bawng le sakei inlainchinna kan ngai thla ho don ani amasa in ka subscriber te chibai ka buk chewa ka channel min la subscribe lo tu zong te khongai takin min lo subscribe theu don nia khawvela thil mak tam takhi mihring thiam na in a chu chuat theilo ala om fo mai ni theilo tura kan ngai te po alo ni le loisi a chutiang chia chuan Gujarata Vadodara district khopakhat antoli antia chuan hriattur alo om reng ni in chu KEITE le Bawng inlainchinna mak tak mai hi ani achungchang hi kumsang ni pani atangin alo in tran to a Jambugoda sanctuary atanga ke somni velala a om antoli khuami te hne na tang chuan KEITE mu thu hi report ani ta fo mai chu KEITE chu fu muna tla in an rante ai sak thina tin sajukte savate le an kelte vokte ai sak thin ani an thlai chinna mun ma chu biruk nana rem tak ani thina wang hian sapel chi te tan biruk na tha em ani an ram hnoi te chu mihringin an tlo reng awang chuan KEITE chuan fu mun te chu an no te ne na biruk nan amang tlang pui ani anin thla punna thu apo fu mun hi an mang tangkai hle ni turani kumsang ni pani September khawvel chuan complain atam tak awangin an forest officer chuan abo zui ta wata antoli khuami te chuan KEITE le ano te chu tlai lama le zana te an hmu thin thu an tarang tel bok hei hi thil ni thei takani a achan chu KEITE te chuan an omna hmuna ei tur an hmu lo chuan omna te sonin ei tur zongin an kalkual thin ani hemi awang hian forest department chuan man lo an tum ram thina ma se Gandhinagara an forest minister Bawng a thlen chuan dalat singh desai he chanchin ziak tu hne na bo zui turin thu apeta ani chief wildlife warden tenen anin ron hnu in KEITE chu man turin thu an ti thluta a munram changa te chuan thangte an siama video le thalaka lama saber tu chu mai.Thil Vadodara a an naturalist ani range forest officer forester Rohit Vyas honorary wildlife warden mai.Thil tele athian te chuan zantam tak an chan hnuwa September ni somni sangni pani jingda ni khan KEITE pui chu manin an khobula aram hnuaya an chhuale ta ani akhomi te po in an manlai chu hmu in an tho aveng huai mai ama ero chu anin leng an lo nel ve to le sihal le sanghal te laka an thlai veng thin tu tangkai em chu khomi te po in an manlai chu hmu in an tho aveng huai nge nge a ama ero chu anin leng an lo nel ve to le sihal le sanghal te laka an thlai te veng turin atangkai em loi si India ram hun rang angin an khuwa chu nam chung nung patel an ti ten lalna changin nam hnuai hnung te po an om ve boka khodaya cheng chung ko pakhat chuan bawng pakhat sial no te le sial pani hi an neya heng an ran te hi anin bul leile ta in atanga hmu thei maya chuan an tlave mai thin an pu kumsum rukmi chuan an bawng chu zantin KEITE chuan alo tlo a in hlau lovin anin nel ema anin kom thin ti amuta ani amu masak ber ni chuan mak ati in oi harsa ati em maya ma se avoi ni na amu meu chuan mak ti viau ma se atakani ti chiang viau loisi an then omte ril chuan tu manan oi du lova ma se mu an lo tam ve ta tial mai he thu hi range forest officer le Rohit Vyas ten he thu ziak tu hi an ril chuan a oi du ho lo maya amit nge yin October ni som pasari khan a hmu ve ta a chutachina chuan lo theilovin a oi angai ve ta ani putar soi ange chuan zantin mai hian chu Bawng KEITE rong ne na in ang tak mai chu KEITE chuan lo tlo in leile ta chuan anin pan dun thina a Bawng in hlo na nei mia lovin apana KEITE la chuan se tum na nei mia lovin anin kom dun thin ta ani chu
thil mak ve tak zawng ani a committee soi dan chuan abul hnaya sial pahnih le sial no te lo tla ve chu KEITE chuan engatan ma ngai lovin akalsan mai thin bawng nen chuan anin kom thina chu sial te ero chuan alan danin chu KEITE chu an nel ho lo ti ero alang he thu hi adar chakin khosang sang mi te po in mu chakin an local khom tran ta a mi soidan chuan heng thian dun in kom hi metar som vela tanga hnaya po camera flash tel mi aloin an vanhai chil thei thu an soya abul hnai concrete in chung chu heng thian dun te chetla en nan an mang ber thin nung cha ngai na mi tele photographers ho te chuan chu khuwa chu an tlo ve tarenga an thalak tele thuthar om te chu forest na thok te na chuan an thlen ve reng bok october ni riat atanga october ni somni pani le november ni li atanga ni somni pakua thlengin KEITE chuan zantin dar kwa le chan ve ve atanga dar som pakhat in kar hian alo tlo zia thin alo tlo hun om ang vela chuan bawng chuan abeng hi alo chi in KEITE alo thleng tur shelok ang mai hian alo om thin ani chu KEITE alo thlen chuan abul vel te fim khur takin en kwal phota ti chuan bawng bula chuan akala hlim takin anin kom thin ani bawng chu a han no kwal vel ta thina ran no te in annu an no kwala nel taka abula an om ang mai hi ani ti chuan abul hnaya chuan a thu thina achang le anlu in serial rialin anin fiam thina voi khat chu bawng chuan aning deuh nge ni turani aki in na deuh tak hian anor soka ma se KEITE chuan a hnai sau loi si achangin bawng chuan KEITE lu te a ngawng te chu alia sak thina mi tam tak a mutu te ngai dana chuan bawng in KEITE a cheibol dan hi amano te cheibol in a cheibol an ti mai ani achangin KEITE chuan ami zia tilangin abul hnaya mi tele photographers te amuin biruk na zongin leile ta chuan atladai thinani zan khata hian dan naranin voinga atanga voi rukte alo tlo thina zan khat phei chu voi tam tak alo tlo a chan om lovin november ni somthum atanga december ni somni pakua thleng chuan KEITE chuan bawng chu atlo lova ma se abul hnaya chuan an mu fo loi si march thatir alo ni a KEITE chuan bawng chu atlo le zau zawa chumi hnu atang chuan voi khat ma alo kir talo ani engtin nge sapel tu le a sapel thenin hetiang khopa in ngei le in hnaya anom thin ti zona atam hle mai a then te chuan ama a keipui KEITE nu ogasa an man tak kha tuna KEITE hian anu ni in angai aniang ante thin ma se photographers te thlak atanga han en chuan tuna KEITE hi apuitlin hmel em loi si a chumi awang chuan he an thil ngai ruat na po hi ni thein an ring meu si lawani engwangin nge he KEITE hian bawng hi ato ziana chan hi hriatthiam har tak tur chu ani amak chung chuan em na chan chu ngati nge bawng kha na hmel ma kha alo pomin afa te ang maya alo mangai thei tin sakai khan engati nge bawng kha se atum ngai mi alo achan soi fia thei hian om kher lawang ma se kan soi thei om chun chu hei hi ani bawng le KEITE pani inlainchinna hi amakin aro pui hle ani